Samuela lehkhabu pakhatna, Bungkuana, Benjamin rama Benjamina thlah mi pakhat, mi chak huaisen tak hi a awm a, a hming chu Kisa a ni a, chu mi chu Abiela fapa a ni a, chu mi chu Zerora fapa a ni a, chu mi chu Bekoratha fapa a ni a, chu mi chu Afia fapa a ni a. Tin, ani chuan fapa a nei a, a hming chu Saula a ni. Tlangval tlawntlai tha tak a ni a, Israel mite zingah chuan a aia tlawntlai tha reng reng an awm lo va, tumah a koki khum pawh an awm lo. Tin, Saula pa Kisa sabengtungte a bo hlawm a, tin Kisa chuan a fapa Saula hnenah chuan, Tho la, chhiahhlawh pakhat hruai la, sabengtung va zawng teh khai, a ti a. Tichuan, Ephraim tlang ram te a fang a, Salisa ram te pawh a fang a, nimahsela an hmu lo va. Tichuan, Salim ram an fang leh a, chutah pawh chuan an awm lo va. Tin, Benjamin mite ram a fang leh a, nimahsela an hmu ta chuang lo va. Zuf ram an thlen chuan Saula chuan a hnena awm ve a chhiahhlawh hnenah chuan, Hawh teh, i haw leh teh tawh mai ang. Chuti lo chuan ka pain sabengtung ngaihtuah thulin keimahni min ngaihtuah dah ange, a ti a. Tin, ani chuan a hnenah, Ngai teh, he khuaah hian Pathian mi a awm a, mi zahawm tak a ni a, a sawi apiang chu a lo thleng ngei ngei thin a ni. Hawh teh, chutah chuan i kal teh ang, kan kalna tur te hi min hrilh thei mial mahna, a ti a. Chutichuan, Saula chuan a chhiahhlawh hnenah chuan, Nimahsela e, ngai teh, kal ta ang ila, chu mi chu enge kan kensak ang? Kan bawmah chhang lah a awm tawh si lova, Pathian mi lawmman ken tur a awm hauh lo mai. Enge kan neih aw? a ti a. Tin chhiahhlawh chuan Saula chu a chhang leh a, Ngai teh, tangkarua sekel hmun lia thena hmun khat chu ka la keng a, chu chu kan kalna tur min hrilh manah Pathian mi chu ka pe ange, a ti a. Tun hma lam chuan Israel hote zinga miin Pathian rawn an duh hian, Hawh teh, hmu theitu hnenah i kal teh ang, an ti thin a. Tun laia zawl nei an tih thin a hi tun hma lam chuan hmu theitu an ti thin a ni. Chutichuan Saula chuan a chhiahhlawh hnenah, A that hlauh chu i kal teh ang hmiang, a ti a. Chutichuan Pathian mi awmna khuaah chuan an kal ta a. Khawpan chhohna an han chhoh lai chuan nula tui chawi tura lo chhuak te an han hmu a, an hnenah, Hetah hian hmu theitu chu a awm em? an ti a. Tin, anni chuan an chhang a, Awm e, in hmaah a lo kal asin. Hmanhmawh rawh u khai. Vawiinah hian hmun sangah mite an inthawi avangin he khuaah hian a lo kal a ni. Khua in han luh ve leh hmun sanga chaw ei tura a kal hmain in han hmu nghal mai ang. Inthawina chu malsawmtu tur a nih avangin a thlen hma loh chuan mipui chuan chaw an ei dawn lo va ni. Chumi hnuah chuan an misawmte chuan an ei thin a ni. Chuvangin kal chho thuai ula In han hmu nghal mai ang, an ti a. Tichuan khuaah chuan an kal chho ta a. Tin khua an han luh chuan ngai teh, Samuela hmun sanga kal tur chuan a tawk a. Tin Saula lo kal hma ni khatah chuan Lalpa chuan Samuela chu a bek bawrh a, Naktuk hetih hun lai hian Benjamin ram atangin i hnenah mi pakhat ka rawn kaltir dawn a, Ka mi Israel-te chunga hotu ni turin hriak i thih ang a, ani chuan Filistia mite kut ata ka mite chhan dam ang. An au thawm chuan ka hnen a lo thlen tak avangin ka mite chu ka ngaihsak a ni, tiin. Tin, Samuela'n Saula a hmuh chuan Lalpan a hnenah, Enteh, i hnena ka mi sawi a kha, ani hian ka mite chungah thu a nei ang, a ti a. Chutichuan Saula chuan kulh kawngka ah Samuela chu a va hnaih a, Hmu theitu in chu khawiah nge a awm min hrilh teh khai, a ti a. Tin, Samuela chuan Saula chu a chhang a, Keimah hi hmu theitu chu ka ni. Ka hmaah hian hmun sang lam panin kal la, Vawiinah hian ka hnenah chaw i ei dawn a ni. Tin, naktuk zingah chuan ka kaltir ang chia. I rilrua awm zawng zawng pawh ka hrilh ang che. Tin, i sabengtung ni thum bo tawh te thu chu lungkham suh, an hmu tawh e. Israel te zinga ropuina zawng zawng chu tu tan nge ni? I tan leh i pa ina mi zawng zawng tan a ni lawm ni? a ti a. Tin, Saula chuan a chhang a, Israel hnam zinga te ber Benjamin hnam ka ni lawm ni? Tin, kan chhungkua pawh Benjamin hnam chhungkua zawng zawng zinga te ber a ni lawm ni? Engtizia hetianga ka hnena sawi nge i nih le? a ti a. Tin, Samuela chuan Saula leh a chhiahhlawh chu a hruai a, mikhual pindanah chuan a hruai lut a. An mi sawm, 30 lai zingah chuan hmun ropui berah a thuttir a. Tin, Samuela chuan chawchhumtu hnenah chuan, I hnena dah hran tur ka tih, chanvo ka pek che kha han la rawh khai, a ti a. Chutichuan chawchhumtu chuan a bawp leh a chunga awm chu a rawn la a, Saula hmaah chuan a va hlui a. Tin, Samuela chuan, Enteh, ka lo dah hrana chu, kil la, ei rawh. Hemi hun atan hian hei hi kan lo ruat sak reng che a ni. Mite ka sawm khawm e, ka ti tawh bawk si a, a ti a. Chutichuan, chumi ni chuan Saula chuan Samuela te nen chawhlui an kil za ta a. Tin, hmun sang ata khua a an chhuk chuan in chungah Saula chu mutna an siam sak a, a mu ta a. Tin zing takah Vartianah an tho va, Samuela chuan in chunga awm Saula chu a ko va, Tho la, ka kal tir teh tawh ang che, a ti a. Chutichuan Saula chu a tho va, an pahnih chuan an kal chhuak a, amah leh Samuela chu an chhuak ta a. Khawhmawr lam chu an zuk thlen chuan Samuela chuan Saula hnenah, Chhiahhlawh hi ka hma lamah kal tir la, ani chu a kal ta a. Nang erawh chu ding rih la, Pathian thu ka han hrilh teh rih ang che, a ti a.